chanchin tha mathai ziak bung som le pathum na chumini chon isua chu inata akal chuaka dirkama chon a thuwa tin a hne na mipui tam tak an ronin khoma chuti chuan longa achuanga a thuwa mipui zong zong chu chiu phawa an dinga tin te khin thuin thutam tak an hne na asoya ngai teu bu che the tu bu chi thein a fea tin a the lain a then kong tunga atla sawa ten an ron tlan zota tin a then pial tlep le pan hmuna atla lei a cha lo awangin a to ta nga la ni ma sela ni lo tlang san deuin em voin lo oma zung anei lo awangin a rop tamaya tin a then nim hling nei zinga atla nim chu lo to sanga adi pralta tin a then lei tha atla then khat ale zate then khat ale sumrukte then khat ale som thum te na lo ra ta tu po beng nei chuan shero se atia tin zirtir te chuan lo kala a hna hinga tinge an hna te khin tuin thui soi an tia ten ni chuan a changa an hna vandam thuru chu nang ni shet zong phalania an ni shet ero chu phalani lo tu po ane piang an pek bel changa an nei chawang ni ma sel tu po ane lo piang chu an nei chun po an lak sakang chu wang chuan te khin thuin an hna ka soini muma sela an mu thin lawa bengin shema sela an shiat thin lawa angai na po an shiat thin lawa wangin tin isaya thu soilok kha an chunga alo thlengani hi beng zongin in shana anga angai na ero chuin shatop lawang mu zongin huna anga shiat ero chuin shatop lawang he ji de thunlung hi alo cholal ta a an beng te alo ngong dewa an nei mi ching boka chute lo chuan kamitin ka mu anga kan bengin kan hria anga kan thinlungin kan hrebok anga kan hoi kir le anga anin min tidam hlodange an tia ati kha nangni mit ero chu awa nei ani a mu then awangin in beng po awa nei ani a hriat thin awangin ti tak mewin ka hril chu zol nei tam tak tele mi fel tam tak te puin in thil mu te mu an chaka nima sela an mu silo in thil hriat te po hi hriat an chaka nima sela an hre silo chuti chuan bu che the tu te khin thu chu hre tu po in ram thu chu benga alo hriata angai na hriat silo chuan misua chu alo kala a thinlunga the sa chu thu sak thin chu mi chu kongdunga the chu ani tin pial tlep hmuna the chu thu chu hria lom tak pom hal thin a hi ani nima sela ma chuan zung om lova reilo te cheu awma tin thuwa wang chun hre om na emo ti du dana emo alo vele atlunga me thin tin nim ling nei zinga the chu thu chatu ani nima sela khovel lung khamna le hausak na bum na chuan thu chu adi pa ra lovin alo om thin tin lei tha the chu thu chu benga hria angai na hrebok hi ani chu mi chu ara nge ya then khat ale zate then khat ale somruk te then khat ale som thum te na pung thin atia te khin thudang an hne na asoi le a vanram chu mi alawa chi thathe tu nen chuan te khin ani nima sela mi an muthil hlanin a hmelma alo kala bu zinga chon bu le ma thea a kalbo le ta tin bu chu alo tawa lo vui chuan bu lem chu alo lang ve ta tin in nei tu boy ta chu an lo kala a hne na chuan kapu ilowa chi tha I the lovem ni bu lem so khwe ta lo nge ni le han tia tin ani chuan an hne na chu melma na lo ti ta ni chu atia tin boy ta chuan an hne na ani le chung chu vala khom mai la remitiem atia ani ero chuan rem ti love bu lem chu in la khom zongin bu chu in potel hlo ta nge bu seng thlengin to zaro se tin bu seng huna chuan bu a tu hne na bu lem chu la khom ma sajet ula ha turin tel ro bu ero chu kabu ina singlu tu kala tiange atia te khin thudang an hne na soile a vanram chuan tram chi fang khat mi in alaka alowa the ang chu ani ya chu chi zong a in ate bera nima selo lo trans alo to san huna chuan
thlai ti ai chuan a lian zawk thing a lo ni thina chuti chuan chungleng sawa te chu an lo kala azara te chuan an riak thin atia te khin thudang an hena asoi le a vanram chu doi dim mai chin ala ka changphut te khong thum zinga aza tho vek thlenga a phuma ang chu ani atia chu zong chu I son te khin thu mi puite hena asoya te khin thu lawin an hena eng ma asoi lo zonein te khin thu in ka anga leilung pian te ra tha thilin thup chu ka soi chuakang tia soi khalo thlen theina turin chu mi la chon mi puite chu akal sana ina chon aluta tina zirti te chu an hena lo kala lawa bulem te khin thu kha mi sil fiero antia tin ani chon achanga chitha the tu chu mishing fapa hi ania lo chu khovel hi ani chitha te chu ram fa ti ania bulem chu miswal fa ti anni melma a the tu chu diabola ania bu seng chu khovel top na turani bu a tu te chu van tir ko te anni chu ti chuan bulem te chu an la khoma main an halang hian khovel top na chuan ala omang mishing fapa hian a van tir ko te chu atir chuak anga ramata thil ti swal tir tu tele thil ti swal tu te zong chu an thir chuak anga ro tuina maya chuan an payang chuta chuan trale hathial chu omang chumi huna chu mi fel te chu an parama chuan ni angin an ek to ang beng nei chuan shero se vanram chu lawaro phumruk ang ani chu mi na muwa a thukruwa aloma wangin anei zong chu avashala chu lo chu aleita a tin vanram chu sumdong mi tui keplung thatak zong tu ang chu anilia tin ani chon tui keplung hlutak pakhat amua anei zong chu avashala aleita a tin vanram chu len khang tui finria zara chitin reng fun khom na ang chu ani le peka chu akha vele akama anuk chuaka tin an thuwa a tha zong chu boma an la khoma a chhiaro chu an paya khovel to phuna chuan chu tiang bokin a omang vantir kaute chu an lo chuak anga mi fa zinga ta mi sual te chu an hliranga ro tuina maya chuan an payang chuta chuan trale hathial chu omang atia yesu avekin an hena chung zong chu in hriam atia an ni chuan an hena hriae an tia tin ani chuan an hena chu ti ani chuan le khaziak tu vanram kong zirtir om piang chu in nei tu aro boma ta thil thar tele til hluite pot zo thin tu ang chu ani atia tin heti hi ania yesu chu chung te khin thu te a soi zo vele chuan chu tang chuna kalta a tin a omna kholam chu a thlenga anin khom na ina chuan mani a zirtir ta chuti chuan mak an ti hle a he mi hian he fin na le heng thil mak ti theina te hi khoya ta nge a mu he mi hi thingrem siam tu fapa kha ani lo ni anu chu mari an ti hi ani lo ni au te po jacopa josepha simona juda an ti te chu an ni lo ni afarnu te po kan hena an ni vek lo ni he mi hian khoya ta te lul nge heng zong hi amu ni an tia ti chuan achunga an lung ni talawa nima sali suan an hena zolne chu ama kholama le ama ina cheulo chon choi moi lowina ngai lo atia tin an rin lo awangin chu tang chu chuta chuan thil mak tam atilo